August ni somni pakhat pathian ni zana ngur khwa Mipa naupang kumkomi thihna thleng chungchanga mawhphurtua pu lalziding chu ni zan khan manani lalziding hi Champhai police le ngur khotangin an zon hnuwa ni zan khan ngur ram chung bel leimwala ram riak mi pathum ten an thlama lalziding hi an hmuwa khotang shwai tu te punin lalziding hi an mana ni zan khan Champhai police te kuta an hlanani lalziding laka hian Champhai police station a IPC section zathum pahni na to chanin thubuai zia luania Champhai district court te shwayani hnuin lungina khunghalani lalziding hian anaw fa Mipa naupang kumkomi thihna thleng chungchanga hian mipui thin rimin kutan thaka hlawa wanga tlanbo tan ni in a in soi pathian ni tlai khan lalziding hian anaw fa pa chu poisa bo chungchanga adana zotin kutthlak na awang hian pathian ni zandar som pakhat le minute somli panga khan Mipa naupang hi athia lalziding hi tlanbo zuin ni rukzonani hnuin man anitani Kawlkulh South Branch MHIP chuan thuchhuak siamin July ni khat sang ni somni pahnia boral pilal muan pui chu apachal kutthlak na awanga boral ani ti hria chuan ya wangin kutthlaktua pu Lalrinawma chu hremna ana theiang berpe kan phut Kawlkulh police station atanga CCN thudon danin July ni khat sang ni somni pahni khan pilal muan pui Kawlkulh South chu thia hmuni in muhlum anga ngai ani awangin UD case zia luania ataksa ahliam te naw de hu ani awangin UD case zia lunima se thubuai hi titoplovin postmortem ania postmortem result a alandanin pilal muan pui hi aringru atliaka athluaka thisen atling boka hetiang ani taka wang hian kutthlaktua pu apasal Lalrinawma chu Kawlkulh police ten tun thlani som pasari khan manin twal tha thubuai an siam sakani he thil thleng chungchanga hian Kawlkulh South MHIP chuan thuchhuak siamin pilal muan pui hian fa thathum mi apai mek tian soya he twal thana hian mi pakhat mai nuna chan lovin nu le afa thihna an ngai ti soin twal thattu chu hremna ana theiang berpe kan phuta mei chhak lo jok te chunga tharum thona thleng thin chu atop thlengin an do dal zel don ti an soibok Champhai Traffic Police te chuan the Motor Vehicles Act sangni som pakwa chu sawrkar thuchhuak angin September ni khata changin a theih na chenchen a khauh takin an keng ko chan don Champhai Police Traffic Cell chuan lir thei khal tu te film khur le zwal turin an cha a he dan hi dan zom tu te tan chuan hlo om ani lo thu le lir thei khal shim te hremna ni lovin dan ngai poimo lowa dan bo chhia te hremna ani thuan tarlang road safety le traffic discipline lama pui tu le hmamin son tir tu ani ngei theinan traffic cell chuan lir thei khal tu ten dan zom cheu turin an nge na traffic police ten dan bo chhia ta wanga driving license le motor document an lo man sak to le an shen sak to sa te chu August tharal ma a inching fela Champhai traffic cell a ngai venturin Champhai mi puite an ngen bok